Awle tunah hian Keifang khua kan lut dawn a, Keifang khuaah hian opinion poll a tam thei ang ber lak kan tum dawn a ni. Aw ka pu hi kan ti buai lawk ang a, ka pu tung kum tawp inthlan la awm turah hian eng party nge sawrkarna siam se la i duh kha mi hrilh thei ang? A, chutiang a duh han tih teh chawtah chuanin han duh thlan tur viau chu ka hre chuang lo a, mi tha hi an vang kawp a maw? Mi tha hi chuan sawrkarna hi chu chel thei se la chu tha ka ti ber mai a. Chutah pawh chuan a zpm a mnf tih a han thlan tawp theihna pawi ka nei chuang lo ka ti. Duh ber kha ila nei chuang rih lo ni maw tiraw? Nei chuang rih lo, mi tha hin vang em em aw. Aw lei hun tak min pek avangin kan lawm e aw. Aw kei pawh ka lawm. Aw helai ka pi te kan ti buai lawk ang a, ka pi tun kum tawp inthlan la awm turah hian eng party nge sawrkarna siam sela in duh kha min hrilh ve thei em? Kan chhang ange. Sorkar hi chu i Congress leh mnf hi kan en chhin ve ve tawh a. I tichuanin mi dang hi chu tumah ka thlan bik chu ka nei chuang lo a, sorkar ve tawh se ka ti hrim hrim. Inthlak ve se mi sorkar thar hmel hi hmui la tih kha kan rilru chu nih chu ber a na. Ka pi hian han sawi ve chhel tur a duh, sorkar tura i duh kha han sawi ve reng reng la. Zpm ngei hian sorkar ve sela kalphung thar te pawh hi han thleng ve sela tha alawm. Midang hian kan hre hnem tawh a an sorkar an rorel dan hi zpm ngei hian sorkar pawh ka ring sorkar se ka duh bawk. Awle in hun tak min pek avangin kan lawm e aw. Aw keini pawh kan lawm e. Aw helai ka pi hi kan ti buai lawk a chawhmeh loh zuar nasa em em a hei ka pi I tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party nge sorkar sela i duh kha min hrilh ve thei em? A la sorkar lo ngei hi ka duh. Zpm i duh tina? A la sorkar lo ngei hi ka duh. I hun hlu tak min pek vangin kan lawm e aw. Pi ka lo ti buai lawk thei che angem? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? Zpm a kan duh tlangpui a ni. Kan lawm i aw. Pi buai viau nain thil kan lo zawt lawk thei zeng em? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? I rin tal pawh kha han sawi ve reng reng la. Hre lo e a, a ngai hian an an ti leh mai lawng maw le ka ti deuh. Mnf i ti na ni maw? Aw lei hun tha tak min biak vangin kan lawm e aw. Aw helai ka pi hi kan zawt ve lawk ang a, helai hian kan chho lawk ang a bulah hian ka pi tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party nge sawrkarna siam se lai duh kha min hrilh ve thei ang. Ka hre lo le mahse a ngai bawk a nih ka ring. Tu tak min pek vangin kan lawm e aw. Helai ka pi hi kan zawt ve nghal lawk ang a, ka pi tung kum tawp in lo awm turah hian eng party nge sorkarna siam se lai duh kha min hrilh ve thei em? Aii ka van hre mai lo em, mnf aniang. Awle kan lawm e aw. Ka pi ka lo ti buai lawk thei che ang em? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lai duh kha min hrilh thei? A ka hre lo a, ka duh vek. Duh ber pawh i nei chuang lo tihna maw? Hei mnf hi an chang leh mai lo maw? Kan lawm i aw. Na ang. Ka pi ka lo ti buai ve lawk che aw, i buai viau na in tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lai duh kha min lo hrilh ve reng reng la tiraw? Hei duh duh em em tak pawh ka nei lo na zpm hi ti ve chhin se chu ka duh. Duh chhan te kha i nei ve reng reng em han sawi ve reng reng la. A la siam ve ngai miah lo an nia maw lo tha fu mai thei a kut hnathawk tute tan te hian. I hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Ka pu ka lo ti buai lawk thei che u ngem. Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela in duh kha min hrilh ve thei. E khai hei leh chen hi kan sorkar te hi Congress leh mnf te hi an lo lal tawh a heti khawp hian mipui hian kan hre tawh ni hian ka hria tunah hi chuan han inthlak ve hrim hrim hi an duh tawh ni hian ka hria. Ka pu i duh kha min sawi sak ve nghal thei. A sawi ang kha a ni mai. In hun tak min pek avangin kan lawm e aw. Chuan ka pu hi a buai viau nain kan ti buai ve leh lawk ang a, he lampangah hian ka tam ang e. Ka pu tung kum tawp in than la awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? E, tun sorkarna chelh lai ngei hian ti leh se hei hun harsa tak tak i a lo tawn chhoh pawh a, zo taka i chelh theitu a nih avang hian mnf ngei hi tling leh se ka ti. Awle i hun tak min pek vangin kan lawm e aw. Ka pi goal tibuai lawk thei chu ngem? Tung kum tawp in than lo awm turah hian eng party in nge sawrkarna siam sela in duh kha min hrilh ve thei? E eng party nge mawni le ka hre a tu ber nge siam se kan tih tih bik pawh chu ka nei pawh ka hre lo ZMP hi an sawi bul viau a a tha chu ka ti tho a amaherawhchu congress hi a tha ber lo maw ka ti keimah chuan. I hnu tak min pek avangin kan lawm e aw. Chuan helaiah hian ka pi hi kan zawt ve leh nghal ang a, ka pi nang tung kum tawp inthlan la awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei. ZPM ngei mai hianin sorkarna siam ngei se ka duh. Han duh chhan bik riau te kha i nei em? A kut hnathawktute hi kan ri thei rei tawh a, a chuvang chuanin ZPM hi kut hnathawktu thlawptu an ni tih hi kan chiang a, chuvang chuan sorkar ngei se, sorkar tir ngei pawh kan tum tawp. I hun tak min pek vangin kan lawm e aw. Ka pi ka lo ti buai lawk thei che engem? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? E ka hre lo le, ZPM hi tha mai lo mawn le te ka tia. Awle kan lawm e aw. Chuan ka pi ka lo ti buai ve nghal luk cheu aw. Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela in duh kha min hrilh thei em? E ka hre lo le politic lampang hi ka lo ngaihtuah lo khawp mai. Awle kan lawm e aw. Ka pi ka lo ti buai lawk thei che ngem? Tun kum tawp in than lawm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? Ka duh lam ni lovin ZNP in sawrkhar nan la ang. Kan lawm e aw. Aw helai ka pi hi zawhna kan zawt ve lawng a, ka pi tun kum tawp inthlan la awm turah hian eng party in nge sawrkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? E ka hrethiam lo tawp mai a, a sawrkhar ngai lo te pawh hian sawrkhar ve ta se tha lawm mi ka ti. E le, kan lawm e aw, hun a dang pek vangin. Awle, ka pi ka lo ti buai lawk thei che engem? Tung kum tawp inthlan lo awm turah hian eng party in nge sawrkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? E, ka hrethiam lo tawp mai kei pawh, sawrkar ngai lo te pawh i sawrkar se tha chu ka ti tho mai. Awle, kan lawm e aw. Ka lo ti buai lawk thei che engem? Tun kum tawp inthlan lo awm turah hian eng party in nge sawrkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? Ka hre miah lo hei chu tiang lampang kha maw. Kan lawm e aw. Ka pi ka lo ti buai lawk thei che engem? Tung kum tawp inthlan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? Le kan lawm e aw. Ti buai lawk thei che engem? Tung kum tawp inthlan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? Aaa sorkarna siam tur hrim hrim chuan ZMP ka duh mai tunah hrih chuan. Le kan lawm e aw. Chem zuar kha. Kum tawp inthlan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? Mnf hi sorkar leh ngei che ka duh. Han duh chhan viau te nei em? A hran pa han sawi em em tur chu ka hre chang lo. Duh ve tawp. Aw duh ve tawp. Ka lawm i awi hun tak min pek avangin. Puk lo ti buai lawk thei che angem? Tun kum tawp inthlan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? I duh a. Kei chuan midang sorkar tur ka la ngai leh em sorkar tur ka ngai tlat a maw? Ka duh bawk a. Chuan han duh chhan te i nei em? Chhan nei lem lo ti mai la a Mizo party dik tak kha la ni tlat avangin chu ka duh chhan chu ni mai maw? Awle i hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Ka pu ka lo ti buai lawk thei chiang em? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? A lo awm e, tia i rawn kawm a. Ni e, rual u zawk te sawi thin a nia, kum 40 dawn mnf leh sorkar aw Congress in ro a inrel chhawk tawh a, neutral rilru tak atang pawh ka thlir danah chuanin en chhin ngai hian awm a ni ka ti tawh a ni kei chuan maw, en chhin ngai kha chu inhrethiam tho ang eh lo tling teh reng pawh ni se kan en chhin duh zpm hi eh term khat an rawn luah hunah kan en chhin anga Zoram mipui ina lungawina kan la hmu lo emaw kan mit a lo tlung lo a nih chuanin kan knock out leh mai ang kha kha ka thuthlukna a ni. I hun hlu tak min piang ka vain kan lawm e aw. Awle kei pawh ka lawm e. Ka pu kan lo ti buai lawk thei chiang em? Tun kum tawp in than lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? ZPM hi kei chu tun tun kum angah chuanin hei thlanna ah chuanin sorkarna chu chang sela ka tia maw ka tan pawh ka tan zawk bawk a ka ni bawk a keimah pawh. Kan lawm e aw. Ka pu kan lo ti buai lawk thei chiang em? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? Ka hrethiam ve lo, ka ngaihsak zawng a lo ni vak lo a. Han din deuh te pawh i nei em? Nei thiam vak lo, ka ngaihsak lo hrim hrim. Le kan lawm e aw. Ka pu kan lo ti buai lawk thei chiang em? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam silai duh kha min hrilh ve thei em? Duh zawngah chuan zpm hian siam sela ka duh khawp mai. Awle kan lawm e aw. Ka pu kan lo ti buai lawk thei chiang em? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? Ka va han hre mai lo e. Zpm in sorkarna an siam thei tawh ang ka ring. Kan lawm e aw. Ka pu kan lo ti buai lawk thei chiang em? Tun kum tawp inthlan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? A zpm hian siam ngei sela ka duh a, a party dang hi kan hre tawh a, chuvang chuan a Zoram mipui min kaihhruai dan te hi hmuh theih leh hriat theihin a awm tawh a, chuvang chuan zpm hian min kaihhruai ve ngei tawh sela ka duh ber bawk a, ka ring bawk a ni. Awle kan lawm e aw i hun hlu tak min pek avangin. Ka pu kan lo ti buai lawk thei chiang em? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh thei em? Hriatthiam har ang reng khawp mai a. ZPM hi en chhin a chak awm ve tawh khawp mai a. Awle kan lawm e aw i hun hlu tak min pek avangin. Thianpa kan lo ti buai lawk thei che u ngem? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela in duh kha min hrilh ve thei em? Heta mi hian min chhang sela tiraw? Zpm a ni mai. Chuanin thianpa hian han duh deuh te i nei ve em sorkar tura han duh deuh te? Zpm a niang. He in hun hlu tak min pek mai kan lawm i aw. Ka pi kan lo ti buai lawk thei che ngem? Tun kum tawp inthan lo awm turah hianin eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? Ui rawh chutiang zawng ve kher chu ka hre nang. Min han chhang ve reng reng la. Tiang lampang hi ka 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 en lo khawp a maw? Ka hre lo ka ka buaipui lo khawp a phei Politics lampang hi maw ka awm ve tawp a, ka hrethiam vak lo. A nih leh sorkar tura han rin deuh te i nei em? Nei hran chuang nang. Awle i hun hnu tak min pek avangin kan lawm e aw. Aw helai ka pi te hi dawrah an lo awm a, thil kan han zawt ve lawk ang a. Ka pi tun kum tawp in than lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela in duh kha min hrilh ve thei em? Congress hianin sorkarna siam se kan duh ber mai. Helai ka pi hian min hrilh ve sela sorkar tura duh te kha. Sawi tur ka hre ve lo chutin duh pawh ka hre lo e a. Ka pi thil ka lo zawt lawk thei che engem? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lai duh kha min hrilh ve thei em? Oi, hriat a van harsa thin ve. A thar te pawh ZMP a thar te pawh ni ve se la tha ve lawm tiraw. I hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. U kan lo ti buai lawk thei che engem? I buai viau nain tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lai duh kha min hrilh ve thei em? Duh em em pawh ka nei chuang lo hriat thiam har khawp mai a enge zpm te hi han sorkar ve se nge boruak te a dang deuh lawng maw te ka ti. I hun lutak mi pek avain kan lawm e aw. Kei pawh ka lawm e. Ka pi kan lo ti buai lawk thei che u ngem. Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela in duh kha min hrilh ve thei em? Ka van hre lo ve, ka hre thiam thei lo kei chuan. Han din deuh te i nei em? Sorkar tura han din deuh te kha i nei em? Ka hre thiam lo a kei chuan nge ZPM a niang. In hawna tak min pek avangin kan lawm e aw. Awle keini pawh. Ka pu kan lo ti buai lawk thei chu ngem? Aw helai hi e. Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party nge sorkarna siam sela in duh kha min hrilh ve thei em? A hrilh thei e. Ka ngaihdan chuan ruling party hi an la tha berin ka ring deuh a, siam se ka ti deuh ber tunah chuan. Helai ka pu hianin a sorkar tura duh te kha min sawisak ve sela. E, kei pawh ruling tho a ni e. In hun hun tak min pek avangin kan lawm e aw. Ka pu nang tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? ZMP hian sorkarna siam ve tawh sela ka duh. A ngai reng hi a ninawm tawh hrim hrim. Awle i hun hnu tak min pek avangin kan lawm e aw. Ka pu kan lo ti buai lawk thei chiang em? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? ZPM ka ring deuh a, ka duh deuh a. Han duh chhan te i nei em min hrilh ve la? Nei hran viau chuang lo mara chu an thil tih tum hi tha ka ti maw? Kut hnathawk tanpui nana pang chi te hei hi tha ka ti a. He kan lawm eo i hun hnu tak min pek avangin chuan ka pi ka lo zawt ve leh nghal chiang a, tung kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lai duh kha min hrilh ve thei. Ka van hrethiam lo ve. ZPM hi chu kan ring deuh a, kei ngei pawh hi a party member chu ka ni lo a mahse khawngaih vote hi chu ka tum a ni. Kan lawm e aw, i hun dang pek avang. Aw, khawngaih vote ka tum. Ka pe thil ka lo zawt lawk thei che angem? Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lai duh kha min hrilh ve thei em? Ka van hrethiam lo tak em. Sorkar hmasa hi an then hian an dem a tiraw mahse eng nge ka hrelo kei chuan sawi tur bik vak ka hrelo. Awle i hun dang pek vangin kan lawm e aw. Ka pu kan lo ti buai lawk thei chu ngem. Tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela in duh kha min hrilh ve thei em? E ka va hrethiam lo ve. A an tha vek mai lo mi kan ti mai. Chuan helai ka pu hian min hrilh ve nghal sela sorkar tura a duh deuh te kha. A duh maw? E a ka hre lo le. Ka la hrethiam chiah lo. Chuan chu eng nge an manifesto zawng zawng kan la hre vek lo a. Ka la thlang fel lo. Ka la hre chiah lo. Aw helai ka pu hi kan zawt ve leh nghal ang a, nang ka pu, tung kum tawp inthan la awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve la tiraw? Ah, an tha vek mai maw? Mizoram tana theihtawp chhuah tur party an awm chuan chung chu kan duh ber ang. Tuna rorel lai te, Congress te la rel ve lo zpm thlengin maw? Theihtawp an chhuah dawn a, hmasawnna kawng min hawipui dawn chuan an tha vek ang. Awle, in hun hlut tak min pek avangin kan lawm e aw. Awle, tunah hian Mualpheng khua kan lut ve dawn chiah a, Mualpheng khuaah hian opinion poll a theih anga tam lak leh kan tum dawn a ni. Ka pi thil ka lo zawn lawk thei che ang em? Tun inthlan lo awm turah hianin eng sawr eng party nge sorkarna siama i duh? Oi, ka van hre lo ve. Ah, mi tha kha ni mai. Awle, kan lawm e aw. Awle. Ka pu thil kan lo zawt lawk thei che ang em? Aw, a thei e. Tun kum tawp inthlan lo awm turah hian eng party nge sorkarna siam sela i duh mi hriat thei em? E, Ka duh chu zpm hian sorkarna siam ve tawh se ka duh. A chhan chu ah midang te hi chu kan lo hmu tawh nual a, amaherawh chu an thil tih tawh te kan thlir a, an ni hi thil tih chhiat pawh la in lo nei lo, thil tih that pawh la nei lem lo an nia, an en chhin ve reng reng hi. A tha in ka hria. Kan lawm e aw. Aw ke pawh lawm e. Ka pi kan lo ti buai lawk thei che ang em? Tun kum tawp inthlan lo awm turah hianin eng party nge sorkarna siam sela i duh min hrilh ve thei em? Ka va hre thiam lo ve. I rin tal min hrilh ve thei hram em? E ka hre thiam lo kei chuan maw rin pawh ka nei em em chuang lo han sawi tur. Awle i hun tak min pek avangin kan lawm e aw. Thianpa thil kan lo zawn nawk thei cheu ngem? Tung kum tawp inthan lawm turah hianin eng party nge sorkara in duh min hrilh them? ZPM. Ka pi in nang in min hrilh ve them? Thianpa kan lo ti buai lawk thei che ngem? Tun kum tawp inthlan lawm turah hianin eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve them? A ka hre thiam lo khawp mai, sawi thiam hi har khawp mai a. ZPM te hi chu tunah ni hian boruak hi chu that hmel khawp mai ka ti. Eli hun hlu tak min pek vain kan lawm i aw, thil ei lai te kan lo ti buai chia kan lawm i aw. Thian pawh thil kan lo zawt lawk thei chiang em? Tun kum tawp inthan lawm turah hian eng party nge sorkarna siam sela i duh min hriat em? A duh ang zawng chuan an tha an tha vek a party zawng zawng hi mahse ka rin dan ka rawn sawi phawt ang a party mala sorkar na siam thei an awm ka ring lo deuh a mahse keimah hrim hrim ah hi chuan zpm te hi sorkar ve tawh se mawn le ka ti. I hnu tak mi pek vangin kan lawm e aw. Thil ka lo zawn lawk thei cheu ngem? Tun kum tawp inthan lawm turah hian eng party in nge sorkarna siam se la i duh kha min hrilh thei em? Zpm hei. E kan lawm i awi hun tak min pek avangin. Kan pa kan lo ti buai lawk che aw. Tun kum tawp lo inthlan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lei duh kha min hrilh ve thei. Ka Mizoram mipuite tana tha ber tur khatling se ka ti tawp tur ber kha ka nei chawl lo chu tiangin vote ka la nei lo a keimah. Awle hun tak min pek avangin kan lawm i aw. Thiannu kan lo ti buai lawk che. Tun kum tawp inthlan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lei duh kha min hrilh thei. Ui ka van hre lo ve. I rin tal pawh kha han sawi ve reng reng la. ZPM aniang. I hun tak min pek vangin kan lawm e aw. Ka pu kan lo ti buai lawk thei che ngem? Tun kum tawp inthlan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lei duh kha min hrilh ve thei em? Pathian a ruat apiang hi ka duh a ni mai. Awle i hun tak min pek avangin kan lawm e aw, i chaw ite kan lo ti buai chia, kan lawm e aw. Aw ka pi thil kan zawt lawk ang a, tun kum tawp in than lawm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lei duh kha min hrilh ve thei. Ei ka van hrethiam lo ve aw a, a party a zawng hi chuan ka hrethiam chuang lo a maw, amaherawh chu ni e. Pathian tih mi mahni mahni tih theih loh chu tiam lo mi ni sela mahni thu tiam tawh chu hlen duh mi ngei hi ni sela a pawimawh berah chuan Pathian tih mi a mi piang thar tha hi ni sela chutiang party chutiang awmna party chu tling se ka duh. Awle i hun tak in pek vangin kan lawm e aw. Tun kun tawp in thlan lawm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei. ZPM. Awle kan lawm i aw. Aw ka pu i thil kan han zawt ve lawk nga. Tun kum tawp in thlan lawm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei. Majority hi chuan la thei an awm chiah hi ka ring lo deuh a maw. A bik a la thei an awm ka ring lo an inpawl nuaiin ka ring zpm khi a tleh te an tia amaherawh chu leh a hun a la thleng chiah lo deuh a a lo tleh tak tak a nih chuan kan hre mai ang a ahh dang pawh a tling tut thei te pawh a ni ve a a malkhai a han tling tur nalh hi chu an awm hi ka ring lo tiang vel chu a ni e. Awle i hun tak min pek avangin kan lawm e aw. Aw helai ka pui kan zawt ve leh nghal ang a, ka pu tun kum tawp inthan lawm turah hian eng party nge sorkar sela i duh kha min hrilh ve thei? Zpm. Awle kan lawm e aw. Kum tawp inthan lawm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei? A kei hi chu Congress i kawm hun ka nia, ama chu Sorkar thar te chu piang se duh chu sam chu niin ka hria. Keimah ngaihdan mai mai a nia. I hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Ka lawm e. Aw helai ka pu hi buai viau mahsela kan ti buai lawk ang a. Tun kum tawp inthan la awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lei duh kha min hrilh thei em? Ho thuam a te. Awle kan lawm e aw buai thung chuin kan lo ti buai che a. Helai ka pi hi kan ti buai leh lawk ang a dawr a lo nghak a. Ka pi tun kum tawp inthan la awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lei duh kha min hrilh ve thei em? ZPM le. Awle i hun tak min pek vain kan lawm e aw. Helai ka pi hi kan zawt ve leh nghal anga ka pi tun kum tawp inthan la awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei em? E khai duh ber pawh ka nei lo. Rin tal te min i nei em? Engmah rin ka nei lo. Awle i hun hlu tak min pek vain kan lawm e aw. Aw helai ka pu hi kan ti buai leh lawk ang a, ka pu tun kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hriat thiam. E hriat thiam a va har ve a. Duh ber i neih loh pawn rin tal te kha han sawi ve la tiraw. Rin thiam pawh har kan ngaihtuah loh lampang tak hi nia maw. Ang ZPM te pawh ni mai thei si. I hun tak min pek vangin kan lawm e aw. Aw helai ka pu te hi kan ti buai leh lawk ang a, ka pu tun kum tawp in than lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lei duh kha min hriat thei em? Siam se ka duh chu ZPM hian siam se ka duh. I duh chhan te kha han sawi ve reng reng la tiraw? Ka duh chhan ah chuanin ZPM sorkar se ka duh chhan chu Mizoram hian Sorkar pahnih kal tawhah hian hydro power te hi kan nei lo a, heng hian an tum len em avang hian zpm hi sorkar se ka duh. Aw helai ka pu hi kan zawt ve leh nghal ang a, eng party nge sorkar sela i duh kha han sawi ve la tiraw? Zpm a ni mai a. I duh chhan te pawh kha han sawi ve nghal lo lo la tiraw? Ni e a, hei keini chu tunah inhuangin thingtlang hnathawk mi kan nia, an policy te hi tha kan tia, ah chu chu ni deuh mai. In hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Aw helai ka pu te hi an lo buai viau a mahse kan ti buai ve lawk ang a, ka pu tun kum tawp inthan la awm turah hian eng party nge sorkarna siam se lei duh kha min hrilh thei em? Duh khan tih chuan hriat thiam a har ka ti a, sawrkar tha hi kan duh ni tawp mai mipui te thingtlang mite mi ngaihsak tu tur hi chu chu a ni deuh mai. A nih leh duh tih loh khan i rin ni ta ila engtin nge min chhan ang? Rin dan pawh hi ka hrethiam ṭhin lo park tih lampang hi kan ngaihsak lutuk lo a chuti vakin Eh, han rin dan em em pawh ka hrethiam rih lo ni. Awle, kan lawm e aw, in hun hlu tak min pek avangin kan lawm e. Kan lawm e. Aw, helai ka pi hi kan ti buai lawk ang a, ka pi tun kum tawp in thlan lawm turah hian eng party in nge sorkarna siam se lei duh kha min hrilh ve thei em? Duh danah te chuanin mnf hi ka duh ber a. I duh chhan te kha min hrilh ve reng reng la tiraw? E, ni e tiraw. Kei chu a hma atangin kan hriat thei atanga mnf kan nia maw. Pathian leh kan ram tan titute chelh ding tlat tute an nih vang hianin kei chu hei hi a kan ram tan hian tha berin ka hria. Chu chu ka duh chhan. Awle i hun tak min pek vangin kan lawm e aw. Awle kei pawh ka lawm e. Aw helai ka pi hi a lo insut buai viau nangin thil kan han zawt ve lawk nga. Ka pi tung kum tawp inthan lo awm turah hian eng party in nge sorkarna siam sela i duh kha min hrilh ve thei. Oi ka van che ve lo tiang lampang hi kan hawi ve lo khawp a maw party tih lampang vel hi. Han sawi ve reng reng la i duh ber emaw i rin ber kha. Enge mawn le ka ka duh ang aw a Z zpm an tia mi kha zpm hi an that viau lo ami han en chhin ve te pawn tha viau lo ami ka ti ve deuh a nih chu. Awle kan lawm i aw aw helai inchhungah hian kan lut anga ka pu te hi kan han ti buai lawk anga ka pu tung kum tawp inthlan lawm turah hian eng party in nge sorkarna siam selai duh kha min hrilh ve them. A duh hrim hrimah chuan sorkarna la siam lo te hian en chhin ve kut hnathawk mite kan ni bawk a, kha kha kan duh deuh a, marawh chu eng pawh sorkar se kei chuan lawm takin ka pawm a, ka thlawp vek a ni tih kha a ni mai. Awle kan lawm e aw. Helai ka pu hi kan zawt ve nghal anga, ka pu eng party in nge sorkarna siam se lei duh kha min hrilh ve thei em? A sawi ang deuh kha a ni mai. Awle kan lawm e aw.